chuan in halam tu la wangin chun zom thelo changte kanan nei thina ain thla hrunom viau maya amaro chu do thei takin min lo ngak thina kalom hle ani ti kha kan soi ma sani e PASALTHA HRÂNGKHUMA then som pakhat na Ziaktu Tluangtea pa Jote Tlangau pa chu kovin an thutluk na chu zolbu ka hril turin an tia PASALTHA choi lian a ho chuan valupa le tlangwal engemaw zat te chuan lalin lam chu panin an zinga hian hrang zinga po tel ve a lalin an thlen chuan lal chuan tlangwal ho hne na chuan ka khot tlangwal chuan om tak theuh hei kan ram chunga kan chikhur chu tu ti hriat lo ten kan phalna po lama salovin min trom ngot maya thataka min dil chu ni se kan tlan seng chung lova kan uya zeng la ni lo ma se in hriat tirna po om hau lova an ron ta nei ve ngot mai hi chu kan zom na hi min pong nek ma deuin kan hria chu wangin zil nge hi tha kan tia azil turin zukal ula ti hi kan ro rel chu ni akal tur za chu PASALTHA te khan an ruwa tanga naktuk zinga hian kalngal mai ula ka du ni a han ti chuan choi lian chuan lalpa nangin tuli ti chuan kan zukal ange kal tur chuan kanin pei rengania tia lo chan chuan lal chuan zanina kal tur chu ti fel ula mual tlung tlangwal te po kha chikhur kal kha andu ve tho boka har satna nei lem lo chuan in rual khan kal ve sela ral be nai ro chuan an tel ve kher po ngai lova an tel du ni ro chuan dan buai ngai lawania PASALTHA chem se po hian a hre chu ka ring hau lova chu ti rualin ka khot langwal te ka ring zo lo cheu ti na ni lawania a chevel muin chakin a chanchin kan lo hriat te po atakani le ni lo po kan hre thei dona an ti chuan tlangwal ho po chuan chem se chevel chu mun chak hle tialanga atu war triana chuan hriang tui khuwa chua sanin chikhur lampan chuan an chuak ta ma se chikhur chu pan ding lovin an thian te buk sual na lam chu an pana ni suk chen vel ani chuan an thian te om na chu thlengin valupa lian zara chu buka chuan alo oma chutia mi som pariat zet maina anon belle ta ka chuan an buk po zau bela ngai nge yang le hriang tui lam hi som zet an nia HRÄNGKHUMA te lam hi pariat zet an ni ve boka wangin tuna chuan an rual ve diani PASALTHA hrang zu le ro chu chikhur lam en thli thlai turin a kal thunga ani po thim hlima chuan buka alo let ve le towa a thil mu dan chu hetiang hian a thian te bula chuan a soya mi som panga vel an nin ka hria ralveng po pathum vel chu anin dani midang ero chu chiteng turin an in buat sai towa bel te po an chuang kai to ni zanlama chuan an in thla da deuh nge dona engpo ni se zanri hian kil phot maila zanrei ngak lovin vapo roi mai hi thain ka hria an ti chuan zanri chun buat sai ta chu ka zanre kam chuan vai bel te zuin an thu khomuang hleka chuti lai chuan an man ruwa te chu en dikin lian zuala po chuan a thalngul le thalfang chu a han la a thalfang som vel zet tur chu thalbo ma chuan a khunga PASALTHA lian kunga po chuan a silai thu fai liao to ni chuti lai chuan hrang zuala chuan an mi bei tur te om na lai le ral veng an in da na lai te chu a soi thiam danang ang chuan a han soya an chiang thoka tan hriat hnu chuan chikhur lampan chuan an kalta lian zuala le ton phunga chuan ral veng te an lo thli thlai anga adang zong chuan chikhur lo om te chu an bitum don ani lenglen arkhon hun vela chikhur om na lai chu an thleng don ta midang chin sem darin HRÄNGKHUMA le HAWKHUMA te chuan PASALTHA hrang zuala le choi lian te chu zuin chikhur lama chuan mel in lan turin an kala thom nei mi lo chuan hnai hriawin ral veng an pumpel hnu chuan me enga an mel chu an lan ta thut maya choi lian a chuan PASALTHA hlun kunga hmu chuan a hre thei ngala chuta o chu han thian kharin chu vele PASALTHA hlun kunga chu
choi lian telama chuan rang takin a ron hoya chutia choi lian a han muthut mai chu aphu ve zokani amu ngai lo midang te chu an en he hoa chuta choi lian a chuan PASALTHA kan ui thom po kan soi si lova engwangi nge kan chikhur kan thu lova min lo trom ngot mai le kan ram ro lu hi in i tani chuan kan phalna hi in lak ve photangai sin chu wangin tuna hian in thil ti lai kha ban sanin ho ngal turin ka du chewani a han ti ngal to maya PASALTHA lun kungala chuan han nui deuh hak pa hian ekhaya dil kherin ngaim ni in ei sen lo kan lo teng ve ni maya in ei bak lo om ve mai te chu dil buai ngai lovin kan du chuan kan teng ve thei rengalom tuna po hian dil ngai lovin kan teng mek chu ni hi min no bo chu han tum chin ta cheu in thei ngu tanga ma chu alo ti let zek maya sang zu la chuan ngoi te dam taka ho lein du ni chuan hun kan pek lai cheu hian in siam ula rang takin ho ngal nal ro chu ti lo zong nang ni ho tir tur hian zangai na kan tla cham te nia alo ti let ve sal maya lun ku nga chuan engang nge kan ni chu in hredon lom le ka du chuan in hnung lama tang khan ka ho ten an sai tu thei reng cheu ti hriula tuna khan let zok mai ro in let lo ni chuan in chan vo chu ka pe mo lang cheu han ti chuan choi lian ala chuan han tum chin ta che kan hriang chu alo ti let ve let lat thunga chuta lun ku nga chuan in tan hun tha ka hon lai point ko mo in bol fo maya nau teu kap mai teu tin ral veng teom nalam chu han hoya heti lai hian lian zual le ton phunga te chuan ral veng te chu ngun tak chuan an lo thli thlaya an thlang lama PASALTHA te in be thom po chu an hrepa ka chuti laya ral veng ten silai lek chua ka HRÄNGKHUMA teom nalam an tin mek lai chuan ton phunga chuan a silai in pakhat zok chu alo tin lok reng towa chutia silai han kau don chia ti chuan lian zuala thalfang chu a ngonga chuan a bur chat maya tre tur chung chuan a tu zoi ta hnoka chuti lai chuan ton phunga chuan a kianga silai lo tin ve mek tu chu alo thal ve boka chutia silai ri rual chuan HRÄNGKHUMA te po chu thimjinga chuan an pil bo ve ngala an rin anga ral veng ten ron che tak si lawa chuan lun kunga chuan a ho te chu kap turin thu han pe tuara ma se an bu kil tin mai atang chuan silai chu ron puak ngalin lun kunga telam zok chu an thal top mai le lun kunga pol te po chuan HRÄNGKHUMA teom nalama chuan an theyang angin silai chu an kap ve a riang tuilam chuan an chang hnain an lo hre chiang hle chu ni in anin nai chil to wangin silai muthun le na hmanom to lova asamin anin sam ta bian mai le lun kunga po chuan a chem pui chu phorin amaron pan tu chu lo ngakin alo sechal din vu maya chuti lai chuan choi lian a chu lun kunga lama chuan a dok chuak zok maya ma se a ai chak zokin HRÄNGKHUMA chuan a le pela lun sanga ma tak chuan a ding ta chat mai me enga chuan anin nortom zel boka thim hnuaya chuan natur cheu vong thom le chemin khagri chu ari ring hle ani unau in to khom zong an angmol lova tran la an tang na ro e HRÄNGKHUMA chuan lun kunga hna chuan miram chunga an thil hu za na nei lova lo trom tum ngot mai chu eng tiang taka huai sen nge mai ni chu le ingama ni chuan han chero le a han ti chuan lun kunga chuan a tu nge mai ni chu le ka ma dingam chu I huai sen ve hle ti na ni ya ma se I dai rei don lo ti hriala I ngonga ka chem ka chuk tu huna chuan ngai dam min dil nge anga yang le a ti lai chuan HRÄNGKHUMA chuan a chem sei zet mai chu lek chuakin apan na ya engma soi to lo chuan anin ve chun zom ta
lun ku nga chuan ni danga midang alo be thin dan le alo hlo tin pui fo tawangin ama ding chu zuan pain alua sa tumina bo thut maya ma se HRÄNGKHUMA chu phim khur takalo in dangin asir lama chuan alo person zau thunga chuti pa chuan amal puya alo tai manani lun ku nga chuan ati thin danang chuan asa thel palani poin in herazok pain nung zong chuan avai le le ngal thina ma se tum tum chu adana dang ta a hliam man lo mai po ni lovin ama zok chuan amal puya liam na vak lo chu anei ta zoka HRÄNGKHUMA nen chuan anin nai chil viau maya HRÄNGKHUMA dara sa tuma ain herlai tak chuan HRÄNGKHUMA chuan nai chil thutin chema sarem lo wangin a chem phong chuan a khabea chubur maya chuti pa chuan a khup chu tomin adula chuan a han tau ngek boka ma se lun ku nga po chuan a tluk pa chuan HRÄNGKHUMA dar chu a chem hriam zet chuan a hrut kak ve manani chumi nu chuan lun ku nga chu harsati hmel zet chuan han thoko kokin apum dom chung chuan aron tho chuak le ta HRÄNGKHUMA po chuan vapan hnai lein beizui le tum lai chuan lun ku nga chu atnung tol ta apum chu na ti deuh nge ni a hup deuh reng boka HRÄNGKHUMA ro chuan phim khur tak chuan a hnai hriau zela lun ku nga chuan chu tia tol hun hret pa HRÄNGKHUMA in rin lo lai che thut chu atum dan ania thok le khata ati dan ngai bok chuan han zuang le zokin chip thak nge tum chuan a chem chu han leka ma se chu tia zuang kang che chu le HRÄNGKHUMA chuan adula lo thil ta zot mai le a phoi zong chuan a han kar zui sal boka lun sang chu thok hok pa hian a thing thirop maya atak sa chu thisen le thlan chuan a bol hu ngal zui mai ni zoi mua ngin a sir tluk ta chumi nuwa an phut le ai nu chuan azal hlen ta ni ral bei thang mol tlung tlang wal te chu an che dana hriat viau maya an pong basangam lova an taman chuang hek lo an melma te che danan mu chian hunai ro chuan mani in veng chungin an bo chau thina chuti line hriang tuilame ro chu an pong bo buan awangin pahnih zet chu zon hongai khopin an na chuti line liam na ve tak tak zon hongai chi lo po anom nual ani mol tlung lam ve thung chu ral than hnem zok ni ma se in liam na lutuk anom lo thunga an kalti kham thei khop liam nei chu anom lo ani hriang tuilam chu anin liam nual awangin zan hole nge chu angai dona lamkalin tirin khuami ten lo thlen huna in zon ho mai ni se an ti ta ni ral kon lam ve thung chu an ho tu pa telin paruk lai mai nun nan chana midang pani chu zon ho ngai chuan an om boka an bung bel ken tero chu an lak sak veka wangin kudruakin aladam te chu an thian te zon tirin azan chuan an ho tir ta chumi nu chuan hriang tui le mol tlung tlangwal te chuan an buk lampanin an thian te chu an zon ve thunga buk po zau talem lo chuan mun rem chang laya mun na siamin changel nan huang ang te chu anin zar hlia ve tre chu ta heti lai hian puding lue chuan HRÄNGKHUMA te chu angai tu hle maya chiteng thang tak anom lo chuan pariat chau tan chuan a hau tak hle don tia hria an nila khan an zuam viau mai bok sia ana mai lo tian hria lo wanga angai dewani an nu siamila chuan enge moi ngai tu em le tlangwal rul an nia an zinga khan chiteng thiam le rem hretak pon omani theya an ni tan chuan a hau tak vak lo po ani thesin alo ti chuan ding lue chuan eng angin rem thria po ni se pariat chau tan chuan bulran thei po ni ma na ma serian dai don lo shrimani chi kan nga vak to lo boka naktuga mun thanga hian kan nau te phungbo ma som sela zukfin veroi mai se thange chomhe zonan ngai don boka anin dai don lo ani an nila engma soina chang an hrelowa
som chuang zet local tura ka ngai lain som po tling lo an local ania chi teng hian an lakal ngai lo shim ani don hi atibul bul renga mun thanga hi dinglo e fapa nia in rang changin nupui fanau nen om to ma se apa kut le ke ber hi alani thunga ani po hi hrangkhuma ang boka pasal tha le ral shat ania nupui fanau ne ni wangin atom im dewani zinga apa lo lenga mu chuan thil tul takom ngei don tia hria arinang nge chuan chiteng turin aron tira lo ni ani fa tele laina hnai te chu phungboma som turina chuaka apa po chu an laina hnai te na chun leng kualin in buat saina mumal om lova kal thut chu than ti lova som ve lo zu kal phot sela atuga midang zong chuan anma mo dang te phurlu tin zuk zom vele mai se tin an relani heti lai hian hrangkhuma te po chuan zinglama hriang tui ho hliam zon turan lo thlengin buk chun lo la nga ka an ho nu chuan chikhur lampan chuan an kalta ral kon ho buk sakna vela chuan mithi nu ma le thisen atama wangin buk ran chu sakle mai antuma ma se mundang daya han sak chu arem lo wangin buk hluin hai te a chuan an satat hova pasal tha lian kunga le valupa do khu ma chau chu chitenga kalto an nia an rem ru na nuya chuan an cheta sang mai le har siam na tur te chu an la ya anin dai lo e ma wangin an ha viau to ni chu ti rolin aral kon lam khan thingan lo fom nual to wangin chu rin mai an tuma tlai lama chuan hriang tui lama tanga mi som vel zet aron thlen bel le ta ka chuan an thla muang ve huai mai an pariat chau po chuan an hupur ran lo na chutia midang in aron bel chu poyan tilem lo ani atuka ko kim zokin midang in aron bel le ta ka phei chuan an na po asot to hle maya hara chuan chitui al chuan chuang so tluk to maya mun thanga chuan alo thiam ngang mai hrangkhuma chuan chitenga kalfo alangai don ti hriain an ti dan chungun tak chuan a ena chitui an ten tran dan le an thlak hun te engkim mai chu chin chia tumani chu tiang reng chuan chhun zan zomin an ura nisom ni deuh tho an cham hnu chuan an du tok chu an nga theita an chi fun te chu hanin sem denin atu ka ho mai tur chuan anin siam ta chu ti lai chuan khodanga tang hian chiteng tur an lo thleng ve boka an buk bula chuan buk te sual ve in anom na ten in zo chuan an khua tanga hla ve tak suang zau khu an ni ti an soya chu ti lai chuan an zinga palian le rorum mel zet mai vom huala an ti mai chuan an ko sak dan chu tham lo mel zet chuan an en kual vela atu zingan pur siam tur an chi fun da lai te chu poisalo zeta hanra lui deuh kher pa chuan atei kual vela chu pasal tha lian kunga chuan alo mu hlau maya heti lai hian hrangkhuma chu na thial na lain awm lo hlau thunga chu da pasal tha lian kunga chuan thian pa imita delem ni engwangin nge kan chi fun khaira khera ati chang ta bol maya vom huala la chuan ngai poimo lo ti hriat zet thian patling kalna tura chi fun in da kan ra mai lo na ka tia han nui deuh hak lai chuan hrangkhuma chuan a thu soi top lam chu aron hrepa ka pasal tha ira dar zong kha fun tha le vekro aron ti ve khol maya vom huala chuan chu tlangwal sa tha tak mai le mel no pang takina chutiaron tingot mai chu athina sajak maya indu ni chuan nangma ni khan va fun tha ula ti nia patling kalna dalin in lo da no pang mai tira kakal ngai lo tina lo chang ta tun maya hrangkhuma la chuan tong kampa ngai takhian i fun that le chu ngai nge yang le fun tha le lo chuan helai mun hi i chua san don lo ani tiaron pan hnain
anh à thiền hạ ken chuan vom hua là chu amaya tak chuan han vomin kha hei hian phun tharo a han ti zui zata vom hua là chuan aril ruin chu nau pang chu karin aina kol don tlat maya tiron pan hai pa chuan nau pang te si kha tiangam hian ti ngot chu le ti pa chuan HRÄNGKHUMA ben tum chuan akut chu han vai zok maya ma se HRÄNGKHUMA chuan akut chu lo man chatin alo keu ta zot maya leine ma chuan mai ber nu chuan a tlu tha ni atluk zonga ain so pa chuan a rum hok maya arang zet chuan ron tho chuakin kun deuh chul chung hian HRÄNGKHUMA chu aron bo ta HRÄNGKHUMA chuan tun hmain hetiang hian an bei to tir hriat awangin asir lama chuan lo person hlekin ama tharing chuan alo the thlu le ngala tun tum chu zangthal zongin a tlu ve thung ani vom hua la chuan no pang che chaya chaya tum chu ati sual hle ti ein hriat chuan atlai zo ta vuak thluk top tum chuan thingro an che na lam chu panin ban chen vel zet tur thing nen chuan HRÄNGKHUMA chu aron pan le ta HRÄNGKHUMA po chuan chu muin thingban rek tiat vel kiang mi chu asat fik zok maya ale lampo tan bung man lo chuan alek chuak ve a lo vuak ve tum pon alang lo vom hua la chuan a thing fa ken chuan HRÄNGKHUMA chu vuak thluk top tumin a han hem bur mai le HRÄNGKHUMA chuan a thing ken lai chu lo choi sang thutin vom hua la ron vuak na chu alo danga ma se avona hle ni turani alo dan na thing chu a au thot maya chuta HRÄNGKHUMA chuan a thing ken lai chu dain vom hua la chu han hai chil zui zata ain rin man ma chuan choi kang thutin buk vom nan chuan a mang ta vom hua la chu a thori hok mai a tho mai thelo le ngala a komu te chu a vir muai hian a hria thelo chuan han ding pai khutin aip te chunga a chem chu phorin HRÄNGKHUMA chu a pan le ta ma se HRÄNGKHUMA chuan lo hnai chil le thutin vom hua lameng arwai mai poisak nei lo ti hriat taka chempui vilik chunga aron pan mek chu abana lo chel sakin a chem hum na lamban chu risok khop chuan a hera sakta ana tilutuk chu tre chuak thotin a then chok maya ngoite tlangwal ka tlome min ngai dam ro khai a ti chul to maya au te po chu chan tuman om lem lo a che dan kha an lo mu ve ka wangin an lo en liam ve mai ni a ko sajia chu am pasal thazia lo hle hian an hria chuta pasal tha HRÄNGKHUMA chuan chi chu I fun thadon nge keiman ka fun tir don che atile tangat maya vom hua la chuan khur deuh dut chung hian ka ku thi a che thei to si lova kanau te ka fun that tir mai nge tin aban ru tiak chu adom run maya chuta HRÄNGKHUMA chuan I poi soi lo chunga in shot vak to suang che I che dan kha ka lom zong ani mi lawania heng kan chi ti bol lo aya hian I chem hi ka lo kolange nakina ho pain chi fun thumin itlan le don nia an ti chuan vom hua la po chuan eng ma soi ngam ta lova anau te ho chuan HRÄNGKHUMA te chi chu a thar vek chuan fun lein an mela chuan an lung ni lo hle ti a hria ta ma se an ti lo ngam si lo ngoi reng chuan chi chu an fun mol maya chu ti lai chuan HRÄNGKHUMA te po chu in siam zungin tuk chuan an bar zo chuan an ho ve ta vom hua la chuan a ban chu a mang thei to don lo ti a hria tin a chou sual hle ti a in hria ma se in chir chuan om ze nei to lo ani ama chou chu liao ani a ho telaka po chuan ain thla hrun pha khop mai ama ding no pan mel tak mai kha a mel en anga chai ngot chi ni lo ti chu a hre chiang hle to maya tunge ni chi hriat chu a chak le no viau mai upain lampui chang khata min be chengai lo an ti thin chu atakin atong ta ni heti lai hian HRÄNGKHUMA te po tluang taka kalin
riêng tùy chu u nau mel hai vela an thlenga mun thanga chuan an tupa HRÄNGKHUMA chem se tialar em chu ani na dik tak le aming than chan po a hre thiam ta aruk tak chuan a chuang em ani a che dan chu a fingin in sual po thiam tak zet thian a hria thu che thu than nei chang po pun tla ka ni ti hriat chuan a thla hi amuang ru veng to ni HRÄNGKHUMA po chuan a puding luai ta kianga om chu nuam ati ve viau maya an cham chung re lo te a po hian a thla ngam han ve hle tho ani zana chuan nula rim lovin a puding luai nen khun khan takin an in koma hunrem changa reideu zok cham tura zin le nge tur chuan an in som ani HRÄNGKHUMA po chuan zin le nge atum thu hrila leng no tara khuan ta ka chuan zolbuk lampan chuan muturin a ho ve le ta atu ka chuan mual tlung ban man tur an ni don lo wangin an jing chua du lem lova tuk chuan ei khama chuan muang chang chuak turin an in siam ta zoka HRÄNGKHUMA chu pasal tham hing thang tak chem se ani ti an hriat nu chuan an hmudu thar viau maya chikhura pasal tha vom huala sop dan an hriat phei chuan an ngai sangin an en deuh hlom maya tuk chuan ei khama chuan muang changin thei hai lui ban man turin an chuak ta chikhon phuran ni boka a telelen lo ai chuan an rit phian hlom maya a khin nal vek mai ni nitla kun vela thei hai lui chuan thlenga an phur chuan among lama a uairi nula wangin an thil phur chuan an kong anot pil nual maya chu chuan che ta tinuam lo via vani zan ri na turbu kan sual le lai chuan hau khama chuan khonge chomhe zongin kan chua kange tin silai nen chuan a chua ka reilo te a chuan sakhi khan rerol hi aron akhonal nala an chiten na hmuna khan an ha in chomhe po an zong man meu lowania chutia samhe turom ta ka chuan an hlim kher mai an thang rein an ha deuh boka an mel po apor fap to mai ni sakhi sa chu chumin an chiten na bel chuan chole sa chu an chuma mau fian an siam chop chuan an chok liawa al tok chok tura chin halal le nu phei chuan ril drama ti zualin choi chu an ngak hlel zek to ni a chekero chu robur chuan an chum thunga sakhi sa le ako chum pol niai mainan chok khuwat wat mai chu ei hi acha kom hlia ni changel na pophuk maya chuan chu han khorvum thurin satui chuan an lei kual dena alai chu chok kuain ta chuan sakhi sa ako chung nena in pol nak mai chu anan bun vuma na morfe ma chuan chi chu lia tok turan da vum boka a chekero chu hlui khata pali zel chuan an da thunga valupa do khuma chuan han tem ma saberin chutia upaberina barta ka chuan anal tok chau tura satui hang an le an ma chovum thur mai chu anan barta le tepri mai lo chu hriat tur om talo bela atui hang om chu akha tokin fian chuan an hobri hrui boka cho chu lemanuamin a hek du viau mai sasang an lak pa chuan lui mor fema an chida chu han liak zawin satui hang le an chokhor sa chu akiam duak maya an chokhor bang chu chotlem na pia nga chuan chobel bula thu te chuan an khor bela tuma no pang chian om lo ba ka in komei tak vek an ni wangin hanin za in thlashung turom hek lo le chole chome chu a hek hle mai hau khama chuan a kut chu timuke the thoin chu han bara thil dang no lu na tura leng to lo wang a ti tura chuan a mai chuan an khar mak maya chumi nu chuan sarang lian thanel nol chu azung chal chuan chi han noin a chobar thlatur chuan a han no lut lea chuta biang pur ponga han thial nu chuan a chek tui hanga an tleu thale zet zong a tui hle ni turani ama po chu amai mi ching duar maya hau khama chuan ma zon che thu pasal tha lian kunga hna chuan pasal tha ilu khalo veng tharo kalo mom tel hlau palange
han ti chuan a chola ka tha boka ain me hle maya a ko chung an thian te du zong om nia an hriat te chuin pekual nakin a ti ran cholui chu vum san te reng nen tuna chuan a bo duak to maya chuti line pasal thalian kunga le valupa do khu ma chu puar to viu ma se a kuang om tur chuan an la thului ve tlat thunga midang kham nuwa chuan an theuh ve chawani an kham fel nu chuan an choi na te chu han thian fel zungin thuon diai chungin vai bel an pak tal hloma meipui chu thut bialin an ti tia reilo te a mut chuak chuan ron zem che ta ka wangin mut zain rel ta an purin an chaw tlang deuh boka reilo te a chuan an nar zui thlor to mai ni atuk zinga chuan ei relin an chele sanga sakisa chu an langa boka chomhe lam chu an la phang lo viau mai chobel vilpa chuan an ti nak hloma fawang chu an mang zo le trep to nia voi khatal chomhe zonga chuan chak thun soi sapa rem chang om chuan ram chu ka chu ale nge an tu mani tuk chuan ten kil zo chuan kal turin an in siam le ta pasal thalian kunga chuan chirot lungtur lungchang mam thathel thol chu lain aphura chuan a handa midang po chuan chun muin an chirot lungte chu a hlui deuh to wa nge ni triau lung mam thathel thol chu anan la vea ti chuan kholam pan chuan anin zui hole tangiai ngeya nitla rual velin khuwa chun thlenga zanria kil zo chuan lalina kalin chifun khat theuh chuan pea HRÄNGKHUMA ro chuan chifun khat dang chu alaya chuan bungin meithai siam piangi le venkel tila tarnu parek te chu awa pe vea chutia chikhon lian thanel nol anan mu chuan an lom hle mai le zolbu ka le nu chuan hau khama te chuan a chan chin chu an lo soi to ni nge turani an lu chuan an thom rimur murpo are duak maya chumi zan chuan fawang hun tlem te an nei chu ram chu hunatan tin ni khat in buat sai na mana chumi nuaram chu an rel ta HRÄNGKHUMA po chitenga thang bo rei to wangin in lam na po thok man meu lova ma se in lam chu atlabal lutuk lo tura angai dewani ti chuan ram chuak tura in siamin atu ka chuak to mai tura anin buat sai lai chuan tlangau pa chu an ina ron kalin lalina mu du thu chu ron soi tatlat maya zanria bar kham chuan HRÄNGKHUMA chu lalina chuan han kalin lalpa chuan engponi se thun mun khan rem la hei thu thar kan nei tlat maya i thian tele kan thu thar don na te hi lo thleng phot sela kan soi ho don nia an ti chuan HRÄNGKHUMA po chuan thun mun arema nakin dewa chuan lalkhon bol le upamin khual no ka le thang neo te po chu an lo thleng vea chumi nu rei vak lawa chuan mi khual pahnih le valupa do khuma le lian kunga te chu an lo thleng ve boka chuta lal chuan ole hei kan kim thokat taina langa buang puilama kan khual te hian abula tangin han soi sela chumi nuwa an thu chu kan ngai tu don nia a chin chuakin han soi phot mai sela a tu zo nge soi don cheu a han ti chuan suak chunga chuan lalpa keiman kan soi nge kan local chan chu kan khua buang puya son tun lai hian sakai huai sar zet mai tla kan pasal thale tlangwal te point an bei fowa ma se kan ti fu hlei thei lawani mihring pangangot mai kan in chan towa kan ran vula mai tuan lovin mihring za pa na nei mi lo maya kan thei to paganan bei zui point kan ti fu hlei thei si lo kan lalpa za phunga chuan mual tlung pasal tha te kha ipun ngot mai teang min pui hre lo tura ka ngaya tin min tirani kan thiam thil chi hranga kan ti point kan ti hlum thei lova ti hlum chu soi lo a hliam po kan la hliam chin lo hrimani mi hringa po mei chia le nopang chenin a khoi hre si lova nutling thing phur ngam anom to lova nopang tual chai ngam la an om hek lo ral pui hual be chunga om ang mai kan ni e
an ti chuan pasal tha lian kunga chuan eng ti nge ron lan chua dan le mi hringa bei dan chu han soi chiang deuh te a an ti chuan suak chunga chuan a soi chun zom le a khuang choi thla de tir lama khan puka bru ma se pui zan tin a loi thin chu zan khat chu ron ho ta lo tlat maya atu ga chuan ama chu zong turin a kala ma se chu tia zonga kal chu alo ho tak mai lawa chuan mi pui chuan kan zong ta ni a se pui ruang atanga chil chak phak le ka chuan a ruang chu atak sa chan ve zet tur hi hek huam hian kan hmua a se pui po chu alo ke hek huam boka amak kan ti ber chu asa se e zo si lova mi hring sa e hek huam mai khani sapui hian mi hring sa ti tak maya a hi kan la hriat ngai lo wangin mak kan tin kan tri dewa atoi zong in soi tai la karate kan an kam chuan kar chu per lovin are wanga asai bang po chu aron be seile to mia lawani chu tianga ni som chuang zet kan nga nu po chuan thomare wanga chumin nuwa nu pakhat thingphur chu a thingphur na chuan ala lea chu po chu ai chen he viawani kanan hual ngial na kan hual kara lo pu chuak le mana anu kan chui lain kan hlo dai zel mai boxia trum khatero chu kan pasal tha nun khu male athian painan chuya annang ching trep tia anu churul chukin an patni chuan alo beya athian pa chu se lumin pasal tha po amal puiru ase thlia sakani chumi nu ni ni vel chau aliam tia chuan zana mi pano pang tual chai lai chu abo lea hemi tum po hian kan an zui ngala ma se mak tak main aput bole man tlat maya kan local malok po khan pudo khar nang la chu ase hlum le ngot boka tuna chon pon chu ngam po kanom to meu lawani keini po hi thi le thi tin kan lo kala kan lalpa chuan vatra o ngot mai teu atia kanom lo chung po hian eng thil nge thleng kan thresi lova kholam ngai tu na chu anadu khop mai min pui theini chuan kan lom khopang le ma se thil then dan chin hriat vek kha eng ma kan tiam thelo chewania beidon mel zet chuan han tia atu soilo ngai thatu te po chuan ma kan ti zo ka trong mai na chang po an threlawani chutia khuawang ka lai ang maya an re thap nu chuan lal thom vunga chuan ole tikhan kanin ko khom chan chu kan threta kan pasal tha ten in ngai dan han soi ula keini chuan kalsu kalro kan ti theilowa nangmani kutain ngat ro se in watan pui theini chuan alom oma amairo chu an soyang khan mani lu zuarin ni na chen om dona in tirluina chia chuan ka ngai hau lawani anti chuan HRÄNGKHUMA churon trong masaberin lalpa keima ka kalange min zui dun om lawani point keimain ka va bei chin reng teang sa huai wanga om ni kham reng mai zong ring mi chunga aleng rei ta luain ka hria atulani chuan fam khua po kan loi pui mai talong anti chuan pasal tha lian kungale do khuma po chuan kalan tum ve thun lo soi boka chuti lai chuan hau khama chuan lalpa keipo ral ban ngot chu katum lawani kan pasal tha te hnung zui turin kain pe alo ti ve ta ka chuan lian zuala po chuan kalve nge atum thu alo soya chutia an kal tur thu ten soi sap ta ka chuan hau khama chuan ngoite lalpa thil pakhat kan soi le lok teang sapui pakhat bei tura heti zat kal hi angai don em ni mei thai kal san tur nei ho hi lo ol sela keini zong achin kan la pa ya asang chuak to ho hi chuan an fanau te lo om pui ro se a han ti chu HRÄNGKHUMA le lian zuala ngai dan chiania chuti line pasal tha lian kungale valupa do khuma chuan kalven lo tumru hle mai boxia chuta lal thom vunga chuan akal tur chu ke lo ruat ngot chi ponin ka hrelove kan pasal tha le tlangwal te kha lo in siam rem mai teu an ti chuan HRÄNGKHUMA te chu lalina tang chuan an chuak ta
an chuan hu chuan HRANGKHUMA chuan PASALTHA lian kunga hnena PASALTHA midang kanom than lo boka ka ngai dan hi khongai takin lo ngaithla kan soita kan khan valupa do khuma nen chuan nupui fanau nei in ni towa tin pa mei pai ni boka chu wangin keini pathum hi kan lo vakal ma sanga chanchin thalo in theta ni le miron thlak don nia tlang valom lo po kan ni lova chuti laya pa mei pain kal ve chuan in nau te hi kan thang tlom lu tu ka nge tin thiam takin han rona PASALTHA lian kunga le valupa do khuma po chuan kal ve lo chu hre viau ma se chutia an nau ten an ngen ta tlata chuan lungthlu lo zet chuan an pom ve theita ole khati zong kha hemi thena tan chuan du tok le phot maila naktu zan lama kan chun zom le don nia